Pu Chairman, MPF lama kan hruaitute, Headquarters lama kan hruaitu zawng zawng te, Block leh Unit-a kan hruaitute, helai Unit-a kan mipuite lungrualpui khawtlang mipuiin zavain chibai ka buk a che u. Zanila hian a phur awm hle mai a, ka ngaihtuah chu kei ni ta ila zanin ang khaw vote ah Phaileng tan chuan a vote a nia zanin hi. Ni thum kal ta khan a lum zia kan sawi a, tunah chuan vote hrehawm khawpin a vote a chuti chung chuan zanah inkhawm banah tunah dar riat leh chan ve velah Heti zan mipui kan pung khawm a, helai bawrah ringawt pawh hei dawr zawng zawng varanda khi lai thleng khian kan thlir a, chuvang chuan mipui kan phur hle a, he Dampa bial inthlanah hian tun atanga hun rei lo te ah Phaileng hian Phaileng tlangval mla kan nei thuai dawn niin a lang ta a ni. Chumi tichiang tur chuan nimin piah ka haw chho a. Nizanah ka awm lo a, vawiinah kan lo thleng thla leh a, chumi hun chhunga unit hrang hrangina kan mi thar te kan lawm lut dawn a, hetah hian New West Phaileng a ni chin a mi kha tel em aw ka hre lo a, la tel lo a, amaherawhchu kan neih ang ang hi kan chhiar chhuak ang e. A mimal hming hi chu kan sawi vek lo mai ang a, pakhat hi chu mnf unit treasurer ni lai a nia. Chu chu unit 1 chhunga mi a ni a, aah hming pawh chhiar chhuang awm an ti a, amaherawh chu kan ti lang lo mai ang a. Tichuan unit 1 chhung atang hian voter 10 mi thar kan nei a, nimin leh nimin leh vawiin a nih chu. Unit 3 atangin voter pathum kan kan nei a thar unit 2 atangin voter paruk tin khu lam din thar unit 1 atangin voter 12 tun nimin leh vawiina West Phaileng chhunga ZPM a membership fee pe thar mi 31 te hi kalphung thar mipui sorkar dinna tura Tangkai tak ni chhunzawm zel turin zpm ah lawm takin ka lo lawm lut a ni. Kei aia thusawi thiam leh thil hre zawk Pu TBC Lalven chhungah ka dawt a rawn ding dawn a, a vote bawk si a, chuvang chuanin rei lo te sawi kan tum ange. Pakhatna kan sawi duh chu hei hi a ni, Inthana reng reng chuan kan intihsiak thin a, thil kan zuar thin a ni. Inelna ni ta ni tunah hian zaninah hian Phaileng mipuiten min hriatsak a kan duh chu enge kan zawrh tih hi a ni. Keinina kan zawrh leh kan tih tum chu West Phaileng khua hi Dampa bial hi ruling bial ni tir hram kan tum a, ruling bial nih tum ngar ngarin theihtawp kan chhuah a, chu chu zanina kan lo kal chhan a ni. Kan inan lohna chu kan thiante party dang zawng hian West Phaileng hi opposition bial nih tir an tum ngar ngar a ni tunah hian. Dampa bial hi opposition bial a dah kum thum chhung chu opposition bial ni zel rawh se tih leh kum thum chhung chu ruling bial ah i dang u hmiang tih kan inel a ni zaninah hian. Tichuan ka thusawi hi ti tawp ila Pu TBC a sawm ila tawk viau in ka hria. A chhan chu kan thil zawrh hi inang lo a ni. Phaileng mipuite min lo hriat chak se kan duh chu keini chuan West Phaileng hi tun kum thum lo awm leh turah hian ruling bial nih tir kan tum a, bial hmasawn leh zual, khaw hmasawn leh zual, Mizoram sorkar vawn fung cheltu ta ka ta ni ti thei mla siam kan tum. Chu chu kan lo kal chhan a ni. Party dang pathum hi chuan an thil tum chu West Phaileng hi ruling ah la tel ve lo se. West Phaileng hian zpm sorkar hamthatna hi midang te angin la sawk thla ve thei lo se emaw a nih chiah lo pawhin West Phaileng hi kum thum chhung chu opposition bialin ni leh teh ang tiin an lo kal ve thung a ni. Tichuan anni kha an sual a keini kan tha ti lam pawh a ni lo. Tunhnai kum thum chhung na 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 hi chuan Pu Vanlalsailoa belh party hi West Phaileng tan hian an tha zawk teh erawh chu chiang takin kan sawi ngam a ni. Hei, hmun dangah pawh ka sawi a. kan sawi leh anga Phailengah hian Niti Aayog chuanin a India ram rorel khawl tih ila India ram hmasawnna tur reltu khawl chuanin India ramah hian district hnufual bik 112 a nei a ni. Chung zingah chuan Mamit district hi kan tel a ni vanduai thlak takin. Tichuan Kum 38 chhung zpm lo lan hma khan political party pahnih chuan min enkawl chhawk zak zak a, a chang leh pakhat a pawng a, pakhat a tlum a, pakhat lan ve hun a nia rawn pawng leh a, pakhat a tlum leh a tichuan an intih chhawk zak zak hnuah Mamit District chu India rama district hnufualah min dah a ni. Tichuan keini kan lo lang ta a, vawi leh khata khai chhuah nghal chu theih lo ang. Amaherawhchu khai chhuah tumin tan kan la thei tawp kan chhuah a. Chuti mek lai chuan kan thiante pawh an lo lang ve leh ta a. Tichuan kan thiante chuanin tunah hianin chu District hmasawn lo kum 38 chhunga District hmasawn loa an lo dah tawh chu an rawn hmangaih ta em em a ni. In kawng hi tha lo a nih hi, in zirna hi nih hi, a in health eng nge ni in In hriselna chungchang te, in district awm dan hi khai chu in ngai a ni, chu chu in mamawh a ni, chung chu kan ti ang, chung chu kan ti ang an han ti thar leh ta. Kum 38 chhung Phaileng hian hun in lo pe tawh ni lawm ni turu. Tuna taka kan khai chhuak ang tih tur a ni lo. Kum 38 chhung khai chhuahna hun kan lo pe tawh a, chumi chhunga aspirational district a min dah tumtu te pawh ni lo, min dahtu te nen tunah hianin kan intihsiak mek a ni a. Chuvang chuan Phaileng mipuite hianin duh hi nge tun inthlanah hian kan vote ang tih hi a chiangin ka hria. Tin, chumi chhunzawma kan sawi duh chu Rinai kum thum chhung hi rei. Kha ni chhung kha opposition bial kha kan han ni zawk a, chhiatna avangin vanduaina tawp khawk thihna avangin inthlan that an ngai ta a, a pawi hle a ni. Opposition bial ni chu a harsa a, opposition bial ni chuan hnathawh tak tak hi a har a ni tih min hrilhtu chu tuna mnf a kan candidate Doctor Thangtea hi a ni a. Serchhip bial by election dawn khan thu a sawi a, thusawi video te pawh kan la hmuh tir u. Thudik pawh sawi ka ring. Chutah chuan opposition mla in a thil a tih theih tlem zia leh a harsat zia min hrilh tu pa tho kha zaninah hian kan khingpui hi a ni ta a ni. Chuvang chuan a hriat chian em em thil tih harsat zia te pawh a chiang a ni. Chuvang chuan zaninah hian he kum thum chhung lo awm turah hi chuan Pu Vanlalsai lo hi a fing ber lo mai thei. Midangte aiin thiamna a chung chuang lo ber a chung chuang ber lo mai thei. A fel ber lo a lo ni lo pal a nih pawhin kum thum chhunga Phaileng hmasawnna tura thawk nasa thei ber a ni tih erawh chu huaisen takin ka sawi ngam a ni. A chhan chu a zawmpui a dik a, tunah hian eng inthlan nge kan hmachhawn dawn le? By election a ni. Kum 2023 ah kha chuan General election a nia tunge tling dawn kan la hre lo. Tunge tling dawn kan la hre lo a ni ka tih lai khan zaninah chuan tling an awm tawh. Tling an awm tawh a ni zaninah chuan sawrkarna siam an awm tawh. Ka tih lai kha chuan zawmpui hre loin kan vote a, tunah chuan sawrkar sawrkarna siam tum ni tawh lo, sawrkarna siam sa an awm tawh a, chu mite zawmpui chu mite thawhpui tur chu kan thlang mai dawn a ni. Mizoramah sawrkarna siam sa an awm tawh chu chu Pathian malsawmna leh mipuite duhsakna in zpm a ni. Chu zpm chuan tun kum thum chhungna na nai chu ro a la re leh dawn. Pathian khawngaihna zarah kum nga dang lo awm tur te, a kum nga dang lo awm be leh tur te pawh hi kan kan ro kan rel theih kan beisei tlat a ni. Engvang maw kan tih chuan tha leh chana kan harsatna leh Mizoram ina kan buaina chu corruption a ni, eirukna a ni. ZPMLA te chu min hmuh angen ti mai hi kan ni. Hei ka bulah Pu TBC awm a, heti mai hi kan nia, eng vak chu kan ni lo, kan thiamna pawh sang lo. Amaherawh chu kan chapo pui lam ni loin kan inchhuanna ang pawh kan sawi ve thei chu hei hi a ni. Thla hmasa khan Legislature Party meeting kan nei a, zpm mla te kan thu khawm a ni. Kan infuih a, a chang chuan inzilh ngai te, tan lak ngaihna te chang chuanin eng nge ni a chhe zawng ni lem lo thuin chuan indial deuh rap rap te kan nei zawh a, a tawpah chuan kan Chairman, kan Chief Minister in a khai khawm a. Chu a thusawi chu Phaileng mipuite kan hrilh teng chu. Meeting thut ti leak out kha ni em lo ang chu maw? A sawi chu hei hi a ni, hei kum hnih dawn ro kan lo rel ve ta a, hemi chhunga kan mla te leh kan minister te corruption chungchanga hmingchhiatna nei pakhat mah kan awm lo hi ka lawm em em a lawm thu ka sawi a ni, a ti a ni. Chuvang chuan kan ram thanmawh bawk kan hre vek. A fing ber leh a fel ber, a thiam ber leh a experience nei ber kan awm khawm lo chung hian tun thlenga hming hliamna kan la neih loh chuan tun atanga kum thum lo awm leh turah pawh hian kan inveng thei ang. Chuvang chuan mipuite hian ei ru lo sorkar kha kan duh a ni. Chu chuan i kalphung thar chu ni. Mahnia kan unit hruaitu pakhatin kan ang teh ang a ti a, ka hau dawn cheu ni tih a kan Kan hotute awm laiin ka ang duh a ni ti a, a thusawi khan rilru a khawi ang reng khawp mai. Chu chu hei hi a ni. Congress sorkar chhung zawng khan NLUP kan sawi ve ngam lo. Mnf an lo sorkar a SEDP kan sawi ve ngam lo. Kan bet tlawk tlawk mai a ni. Zpm kan sorkar a, sawhthing kan lei dawn in ti a, sawhthing lei a lo hun a. A chuhhelh ber berah opposition party an tang a, an chawthingin lei zel hi kan rilru na a ni tih a a sawi dik khawp mai kha ti zawng kha chuan a dik a ni. Amaherawh chu a hnuah te pawh kan inhrilhfiah a, mipui sorkar kha kan zuar a, tunhma chuan mipui sorkar a ni lo, party sorkar a ni a, tute emaw chauh khan hlawkna an dawng thin a, chuvang chuan Mamit district kan bet a, Phaileng kan bet a, Dampa bial pawh kan bet a ni ti ru. Tunah erawh chuan call a lo eng ta a, zpm kalphung thar mipui sorkar chu a lo thleng ta a, sawhthing chu mnf pa thar a nih pawhin kan lei tho, Congress pa thar a nih pawhin kan lei tho, zpm pa thar a nih pawhin kan lei tho. Zpm thar kha kan lei to zawk chuang lo. Em kha Puram khawi Puram kha kan block president kha zpm kha kan lei to deuh bik em a inang vek ti ru chu chuan i mipui sorkar mipui tena hun rei tak chhung an lo nghah hlel tawh chu ni chuvang chuan zaninah hian neutral te pawh kan awm ka ring ngun deuhin i ngaihtuah ang u he ramah hian inpuhchhiatna te insawiselna te keini pawh sawisel bo kan ni lo. Sawiselna tur tam tak an awm. Hemi karah hian he sorkar hian eng danglamna nge thlen tawh? Zpm a lo lan hnua Mizoram danglamna hi ngun deuhin i chhut ang u tiin kan insawm duh a, kan mi leh sa te chu an vui a ni. Mahni a Pu JJ'n a sawi a, Police constable kha a hlawmin kan la ve lo mawle. Chutah chuan engtin nge niang kan han tia kan han sawi ho va. Kan Home Minister chuan inhmuhkhawmna hei he mite sawipui ringawt pawh ti zat hi, he mite sawipui pawh ti zat hi nia, engtin nge kan tih dawn le a ti a. Tichuan kan Chief Minister in kan lo au tawh alawm, a fair takin kan ti ang, a tling apiang kan la ang kan ti a. Tichuan a tling apiang chu kan han la ta a, zpm chu kan phun deuh sup sup a ni. Kha chen kha ka lo bet tawh a, constable ah te chuan ka fapa hi, ka vapa hi, ka nau hi lak ve awm ti a ni. Amaherawh chu Mizoram thalai ten kha chen kha midikin hnan hmu thei lova, tute emaw sawipui zel leh tute emaw rawng kai zel an luh lai khan amaherawh chu kan bialah pawh bial dangah pawh kan mi leh sa te rilru na a ni. Party dang te kha an lut nawlh nawlh a, an thiam miau chuan kan ti zel bawk si a. Kha kha danglamna chu ni a tawpah chuan dik taka kan tih hian kan ram a la dam dawn. Dik taka kan tih hian kan la lawm tlang zawk dawn tih erawh chu kan sawi nawn leh duh a ni. Kan nau pakhat chanchin kan sawi teh ang. Kan bial ami tlangval fel tak mai kan unit hruaitu zing ami a ni a. Bialah kan lut ve Aizawl West 2 ah. Tichuan hun rei lo te chhung khanin he tlangval chu va fel ve tiin ka mit mei deuh a. A chanchin min hrilh alawm mawle. Hmeithai fapa a ni a, lehkha zir taima tak mai a ni a, competitive exam te exam hrang hrang hi an ti ve thin a. Amaherawh chu a tling lo zel a, interview a tla zel an ti a. He mi sang ber ni lo na hniam deuh ah te pawh tichuan mak deuh mai chu kan sorkar hnuah exam pahnih a attempt a. Exam pahnih a exam a, tichuan chu tlangval chu sawipui tur te pawn a then chuan min rawn nawr ve a, kan intluang a ka sawipui miah loin hna pahnih ah chuan a tling ve ve a ni. Chu chuan i kalphung thar chu ni. Kha chen kha advertisement pawh chhuah loin. Tu fapa emaw tu fanu emaw kan la thin. Tin kan party mite pawn ngun deuhin lo ngai lo ngaihtuah ro u. Khati khan party insawng na alawm insawng na alawm kan ti a, a ni tak tak bik chuang lo, an tla tho chu mite chu. Kha chen lo insawng nghet tawh kan tih te kha an tla tho tunah pawhin an tla tho a ni. Tumah sorkar hna la pe ve miah lo. Zpm kha kan tling ve leh tho a ni. Dik taka kan tih chuan he ram hi a dam ang. Chuvang chuan dik takin i kal ngam ang u tiin zaninah hian kan rawn au a ni. Hei Khipuia tleh chu ni ber a, a vote em em bawk a. Chuvang chuan ka duh tawk dawn Pu TBC an la sawi dawn avangin thil pakhat ka sawi anga chu chu tawp nan ka hmang ang. Dampa bial hian Dampa thalai te pawh a ni a, lehkha thiam te pawh a ni a, tunhma deuh atangin au hla kha tun hnuaiin han sawi chhuak a chu chu bial chhung mi tih a ni. Kan bial chhung mi hi kan duh e, a chhan chu kan harsatna te mi zawng zawng hriat a ni si lo an ti a. Hei Pu Sailoa hianin mla candidate a nih hma daih khan kan inah lo lenin a sawi a, Dampa bial hi bial pawn mi hlirin min enkawl a, hei chen hi min enkawl a, Mizoram chhungin ka fang nasa ve hle tawh a, ka kal chhuak vek tawh a, zai leh rawng bawlin kan bial aia hnufual hi an awm chuang lo reng reng a, kei chu mla ticket hi ka dawng ve dawn a nih ngai chuanin Dampa din hi ka duang tiin a lo sawi daih tawh a ni. Zaninah hian Pu Sailoa chu zpm in kum 2023 election a candidate turin a ring tawk a a dah a, vanduai thak thlak takin vote 294 a vanduai a ni, a tling ta lo a ni. Hemi Mizo population ah te chuan a tling tha em em a, sang chuangin a lead a, minority lamah khan zpm kha min lo la hmelhriat lo deuh a, mzp nen te min lo la hriat pawlh a. Ni lam pawh khan an duh lo pawh a ni lo, sorkar lai bel thin te an nih bawk avangin tichuan sorkar tura min lo la rin loh avang khan min vote tlem deuh a, tuna erawh chuan min vote tawh dawn, kan boruak pawh tha a ni tih hretu chu nangmahni in ni. Silsuri leh chhehvel interview te kha in hria a ni, khulaia kan vote hmuh zat chu tlem te a ni laiin tunah chuan interview a rawn lang. Opinion poll a chhang ngam a lang a chhang ngam ringawt pawh kha ti zat a nih chuan nasa takin kan pung tawh dawn. He khua hian West Phaileng hian tun atanga hun rei lo te ah hian Phaileng tlangval mla kan nei thuai dawn niin a lang ta. Phaileng mipui te ka cha duh cheu chu hei hi ni. Ho i tang rual ang u tun tum na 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 chu tu emaw kan thlan tlin hian Hmasawn duai thei a ni tawh chiah lo. Kum thum chhung chu Pu Vanlan Sailo hi ruling lam a ni tlat a ni. Midang zawng hi chu opposition mla an ni dawn. Tin pakhat chiah kan sawi teh ang. Kan inzawrhna hi thil hrang hrang a awm. Dampa to Delhi te kan ti a, Dampa to Delhi kal tur hian Aizawl a kual phawt a ngai. Chu chu sorkar kalphung a ni. Pu TBC a sawifiah ka khek ang. State sorkar remtihna leh a approval leh a ziahsak tel loin a rawn kal ngawt dawn lo. Chutiang ti thei tur chu Pu Vanlalsailo hi a ni. Engvang maw a belh a fuh tlat a ni. Zpm kan sorkar lai a nih tlat avangin West Phaileng mipui kan au hre phak neutral zawng zawng te pawh tin sorkar hnathawk te pawh an ni ang tin party dang te pawh kan sawm hial teng cheu. Ka sawi ve thin, party insawn hi chu thil harsa a ni. Ka pu dam laiin he party hi a vuan tlat, chuvangin ka insawhsawn thei lo a ni tih te pawh kan awm. Ka pi dam laiin ka nu khan he party lo hi chu a ti tlat a, ka pa kha an ti a. He party tanga chhuai chu kan harsat a ni mai thei a, amaherawhchu tun tum na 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 chu Phaileng khua kan ni lo ni turu. Phailengin mla kan neihna remchang a ni bawk a. Kan party rawng pawh ka thlak turin ka sawm tawh lo mai teng chauh in thlan a hnai tawh. Chuvang chuan mnf ni chung pawhin, bjp ni der chung pawhin, Congress ni chung pawhin Pu Vanlalsailo min vote pui vek turin thinlung takin Phaileng mipuite ka sawm a che u. Ka sawi dawn nge dawn lo ka tia a ho ang reng chu ka tia mai erawh chu inthlan dawnah chuan ho hi a ho lo chuvangin kan be leh lawk emaw pakhat chiah. Hei dawt hi mi hian an sawi thin en tia politics ah hian hamthanna turin dawt an sawi thin an tia ka awi tha vak duh lo a amaherawh chu nizan hmasa kan thil tawnah dawt ngial ngan an theh dar avangin. Kan sawi ve teh ang. A insawi fiah tih vel i ho hi ka ti ang reng khawp a, amaherawhchu voter thenkhat rilru a peng a ni maithei min zawt nuai nuai a. Thalai headquarters in street campaign kan buatsaih a ni min piah khanin khawruk ah au tur kan ni a, a nuam em em mai a, kang hmun atangin kan tan a, chhun pachangah thahnem tak mai an lo awm, tichuan kan lo phei a lungphun ah kan han au leh dawn a, exam lai a nih vangin kan delay kha a ngai ta a, tichuan lungphun ah khanin darkar khat leh chanve velin kan tlai ta a ni, exam kha kan nghak ta a kan inkawm khawm a. Chu chuan kan programme kha tih tlai ta vek mai a, Lungphunah thu kan sawi zo a, Lungdarah chaw kan rawn ei a, West Lungdarah. Tichuan West Lungdarah tangin kan chhuak a, Chungtlangah thu kan sawi leh a, tichuan Rulpui hlimah thu kan sawi leh a, mipui an phur em em a, ngaithla tuan tha thei hle mai a, phur awm hle mai a. Tichuan a tawpna West Lungdara hmang tur kan nih lai khan kawng a lo chhe bawk nen, heta darkar khat kan paih nen kha darkar khat leh chanve dawn kan hman dawn ta lo a, Pu Jeje nen kan ni a, Pu Jeje lo va phei tawh mai rawh ka ti a, amaherawh chu phei ngawt kha a ni lo, sound system kha kan la hmang bawk si a, chungtlang ni lo Rulpui hlimah khan Rulpui hlim kan thlen khan dar kua a ni tawh a, West Lungdara dar riata sawi tan tur kha kan ni si a, inkhawm bangin min nghak a, mipui an thahnem si engtin nge kan tih dawn an rawn ti a, a tawpah kan bial thut chilhtuin Pu Tete a bikin MPF hi an zo em mai a, Thingtlangah chuan dar kua nih tawh chuanin engtin nge maw kan tih dawn le an ti a, keini Rulpui hlimah kan la awm bawk si, kawng a chhe bawk si. Kan ruahman dan chuan darkar hnih kan nei kan chhuah dawn khan dar ruk a nia. Darkar chanve kan lamah darkar chanve haw lamah darkar khat. Chungtlangah darkar khat rulpui hlim a ka tih chungtlangah darkar chanve rulpui hlimah darkar chanve tiin kan dah. Tichuan kan sawi zawng kan let leng a dar riat kan hman chiah chiah kan tia lo niau zawng lo mai a kawng siam tur khan lo siam tan tawh ruah ta leh tawh diak nen khanin a tan hlei thei lo a kan tlai ta. Chuvang chuan lungdar programme chu keimahnin kan va cancel a, keimah hian ka va cancel a ni, ka va phone a ni. Chu chu theh darh a, zpm star campaigner leh Pu Tete leh Pu JJ te mipui an tlem lutuk a, an a thu pawn sawi ngam lo a, beidawngin an haw te min tia. Chu chu dawt a ni. Khatiang mai mai khan vote a vote a keng tel lo teh erawh chu kan sawi duh a, chu chu fiah a ni tawh Sanghnih 23 ah khan. A tlo lo a ni. Tin, a tlan pawh kan tlan haw lo hrim hrim a, Lungdarah kan len leh thingpui te kan vain a, kan va inkawm a, MPF hruaitu tur an tih an Kohhran Chairman ngei nen pawh thingpui kan ina kan la thu dun leh a ni. Chu chu kan boruak zawk a nih laiin kan phur em em a, kan tlin ngei pawh kan rin laia ho te a dawt lo sawi kha tute emaw rilru hruai kawi thei a awm thin avangin thudik sawina remchangah kan hmang lawng bawk a ni. Tichuan, Pu Vanlalsailo a vote turin Phaileng mipuite ka sawm nawn leh a cheu ka lawm e.